Van boruaka planet tam tak hriat chhuah tawh leh zir chian tawh zingah lei chauh hi nunna awm theihna awm chhun a ni a. Khawvela cheng zingah hian mihringte chauh ni lo, species million khat point panga lai awm nia chhut an ni a. A zat tak hi sawi fak a har hle a. A chhan pawh mit lawngin a hmuh theih loh nunna nei hi an piang ve reng a. Chutih rual chuan nitin species 200 chuang an chimit ve reng bawk nia chhut a ni. Heng thil nung tam tak zingah hian nunna kan neih theihna atana thawh hlawk ber leh khawvel hi chenna tlaka siamtu thingkung puitling hi billion khat chhung an awm nia chhut a ni bawk a. Kum million zali liam ta khan heng leilung hi thingkung te hian an lo luah khat daih tawh a. Thil nung zawng zawng chimina thlen thin tum li lai mai an pal tlang tawh chung hian thingkung te hi chu an chimit ve thei lo va, a van eihthlak hle ni. Lunglian pui pui lo ti keh sawm a, lei a lo siam thei tura an theihna neih te, boruak thianghlim oxygen pek chhuah theihna an neih te avanga khawvel hi nunna nei te chenna tlak lo ni ta a nih avang hian an hluin a pawimawh em em a. Thil nung chi dangte ang lo takin an chhehvel boruak sik leh sa, An chereu phahna tura thlen chang pawh an insaseng ve thei thin lo vang hian an lainat awm thin hle thung a ni. Van hnuaia khawvela ni zung leh tui ringa nung ve tho, heng thingkung te hi vawi duai lo mithiam tam takin an lo zir chiang fo tawh thin a. Ramhnuai pilril tak chhung te hi sava leh rannung chi tinreng hram rin a khat nia kan ngai mai thei. Mahse lei hnuai lamah hian heng thingkung lian tak tak te hi Mihring bengin a hriat theih si loin an lo inbe pawp ve reng thin a ni tih mithiamte chuanin an sawi tlat mai. Thingkung te hi kum sangkhat lai te an dam thei a, khawvela thingkung upa ber nia sawi Bristlecone Pine pawh kha kum sanga laia upa a ni nghe nghe a. Heti khawpa rei dam tur hian engin nge chakna pe bik? Thingkung te chanchin ngaihnawm leh mak bawk si chu i ngaithla ho dawn ang hmiang. Kan planet a thil nung zawng zawng te hi inmamawh tawn leh inring tawn veka khawsa ho kan ni a. A tute pawh hi kan dam khaw chhuah theihna tur atan he thil hi a pawimawh em em bawk a ni. Tuifinriat a awm anemone te hian an thil damna tentacles hmang hian an chaw tur sangha te an man thin a. Mahse sangha chi khat clown fish te erawh hi chuan An hmelmah te laka humtu atan anemone te hi an hmang ve hlauh thung a ni. Cleanora sangha te pawhin anmahni aia lian reef fish te an lo hrisel theih nan an kawchhunga parasite te chu an thenfai sak thin a, an chaw atan an ring thin tihna a nih chu. Heng thil nung hrang hrang te inrintawn dan leh thawhhona te hi hmuh theih leh ching taka chhui chhuah mai theih a ni a. Mahse kan boruak hip leh kan leilung tana Thawhhlawk tak leh kan tangkaipui em em heng lei, leia to pa, hnim leh thingkung te inkar a thawh ho na erawh hi chu hmuh thei leh chipchiar taka hriat har tak a ni lawi si ni. Heng thil pathum te thawh ho na chungchang hi kum 1985 khan German botanist Albert Bernard-a chuan a vawi khatna atan zir chiangin thiamna lama a zawlpui te hnenah chuan thingzung te leh an keng a to thin fungi te inkarah chuan inzawmna thuk tak a awm niin a sawi a. Mahse scientist dang ten mite la hmuh chhuah loh an hmuh chhuah chang a, an tawn thin ang tho nuihsawhna a tawk a. Thil awmze nei lo sawiah mite chuan an ngai ni. Amaherawh chu kum za vel a liam hnuah erawh heng a thil sawi te zawng zawng deuh tho hi a dik ngei ni tih finfiah a ni ta zel a. Thing leh fungus te inkara inzawmna awm hi Mycorrhizal Association tih a ni a. He association hi leilunga thil nung zawng zawng te zingah hian a awm vek a. Leia to chi thil 190 te hi mycorrhizal fungi network in a zawm khawm a. Thing zung te nena inzawmna thuk tak an nei avangin heng thil te hi leiah an to thin a. Pa to hnem ber te hi arbuscular mycorrhizal tribe dar te an ni a. Arbusculae tih hi Latin tawng niin a awmzia chu thingkung te tak te te tihna a ni. Heng pa te hian an zung chu lei hnuaiah zam tirin thing zung te chu zuk pawhin heng thing zung te chakna siam chhuah hi an tawm ve thin a. Chu mi rual chuan anmahni in chakna an siam chhuah te chu an thlenin thingkung zung te chu an sem then ve thin bawk a ni. Pa thenkhat heng ectomycorrhizal ve thung hi chu thing zung chunga leiah chuan bit takin tawin an zung te chu thing zung kara kawti tak te te ah chuan zam lutin An chakna an tawmpui ve thin bawk a. Heng pa te hianin thingkung zawng zawng te nen he inzawmna mak tak mai hi an nei vek lem lo ni. Funghul chi dang te ve thung hi chu an pian hmang leh an chakna neih dan a danglam ve leh hlak thung a. Pa dang te chuan lei atangin chakna chi hrang hrang leh thing leh thlai te tana an thanlenna atana puitu pawimawh tak phosphorus leh. nitrogen an la lut a, chungte chu an innghah chhan thingkung te chu an sem then ve thin a. A rulh let nan thingkung te chuan ni zung atanga chakna an siam chhuah photosynthase 20% an lo sem let ve thin bawk a ni. Fungi te leh thingkung te an inchawm tawnna hi khawvela ramngaw zawng zawng te dam khaw chhuah theihna atan thil pawimawh ber a ni. Amaherawhchu, thingkung te hian fungus te chauh hi inzawmna thuk tak an neihpui leh awmchhun an ni hauh lo. Thingkung te leh thingkung te inkarah ngei pawh hian inzawmna thuk tak a lo awm tlat mai tih scientist te chuan an hmu chhuak a ni. Kum 1980 chhoah khan thing leh thing te inkarah hian inrintawnna leh mamawh inpek tawnna a awm ngei em ni tih zirchianna hi neih then a ni a. He rindan hi thu mai chauha chhui lovin a tak nge finfiah a ni ta reng bawk a. Scientist te chuan laboratory-ah far thing pahnih an phun a. An inkarah chuan fungi pa an to tir bawk a. Tichuan far kung pakhat chu radioactive carbon dioxide pein an khuh ta a. Tichuan thingkung chuan chu carbon dioxide chu lo hip lutin radioactive sugar ah a lo thlak thleng ta a ni. Chutah chiah chuan a bula far thing ding ve nen an kara lei hnuaiah chuan photographic film an dah ta a. Tichuan an beisei ruk ang ngeiin photographic film an han en chuan an kara fungi zung kal tlangin radioactive carbon dioxide dawngtu chuan a thil siam chhuah te chu a bula far thing hnenah chuan a lo sem then ve thin tih an hmu chhuak ta a. Thingkung te hi inchawm tawn a nia ngaih an ni ngai lova, an in el emaw tih mai turin An zar ten ni zung an hmuh that theihna tura inthan len siakin an zungte pawhin tui an hmuh theihna tur lui panin an inzar pharh a. Tunge thang chak zawk tih ni awm takin an in um dawr dawr ni ngaih a ni thin a ni. Amaherawh chu he thil hmuh chhuah thar hian he ngaihdan hi a dik lo hul hual em ni tih ngaihdan a rawn irh chhuah tir ta a ni. Thingkung te hi in el lovin an lo thawk ho zawk em ni tih chu zawhna a ni ta a. Ramngaw, ni zung luh tam lohna hmuna to te pawh awlsam takin an thi mai bik lo a ni tih te an han hriat chhuah belh tak zel hnu phei chuan researcher Suzanne-i chu thingte inkara in unauna awm buaipui a hrechiang tur chuan a phur ta hle mai ni. Tichuan experiment a nei chho tan ta nghal a. Thingkung inang lo tak tak pahnih, ramngaw tui leh ni zung an hmuh theihna atana inthanlen siak a, Hmun in awhsak tawn fo thin Douglas fir tree, far thing, far thing chi khat leh paper beech tree, nual thing te chu a phun a. An piahah chuan far thing chi dang cedar tree a phun bawk a ni. Nual thingah chuan atom chi khat radioactive isotope carbon 14 bel a. Fir tree ah chuan carbon 13 a bel khat ve bawk a. Heng thing pahniha te hian mycorrhizal network thuhmun ring pa to theih dan thuhmun nei ve ve an ni a. An piah cedar thing erawh arbuscular mycorrhizal insiam theihna a ni ve thung a ni. Fir tree chuan ni zunga hmuh theih loh nan puanin a khuh a. Tichuan an lo inchawm tawn reng em tih a enfiah ta a. A thil hmuh chhuah chu hei hi a ni. Nual thing chuan ni zung a hmuh vangin A mamawh chi hrang hrang a khawl khawm theih laiin ni zung luh theih lohna hmuna dah fir ṭih chuan a tir a, Suzanne-in a pek carbon 13 bak kha engmah pek emaw lak luh tur a nei ve lo tur a ngaih a ni a. Mahse chik taka an enchian nak chuan Noal thingin ni zung leh atom carbon 14 a neih te chu fir ṭih chuan a lo nei ve khiau mai a. Chu mai pawh chu la ni ta lo cheu mai. Fir ṭih chuan Noal thingin a nei ang carbon 13 a lo nei ve leh zel bawk a. An piah awm cedar thingkung erawh chuan a bula thingkung pahnih te chakna nei ang pakhat mah a nei ve lo ni. Awlsam taka kan sawi dawn chuan pa te zung kaih atang khan fair tree leh nual thing te khan an chakna nei ang ang kha ui miah lovin an dam khaw chhuah theih nan an lo insem tawn thin a lo ni a. Cedar thing erawh kha chu mycorrhizal dang hmang a nih avangin engmah an lo pe chhawng ve thei lo a lo ni. Heng thil an hmuh chhuah hnu hian Suzanne hian kawng dangin heng thingkung te hi An lo la inpuih tawn fo em tih a enchhin leh a, thil thar hmuh chhuah a nei leh ta zel mai. Thingkung pahnih, pian hmang leh to dan zawngah pawh in an a nei miah lo te hian boruak chi khat nitrogen an lo inṭawm ṭhin mai bakah ni zung aṭang leh lei aṭanga chakna an hmuh thil dang tam tak an lo insem ṭhen ṭhin a. An lo hrisel theihna atan chaw ṭha an hmuh chhun chhun te an inser ṭhin tih chu a chiang ta viau mai ni. An mamawh chauh ni lo hi thil dang an inser tawn thin ang em tih zir chian a ni leh ta a. Arbuscular mycorrhizal network thuhmun nei thiau tomato kung thum te chu dah khawm an ni leh ta a. Kung khatah chuan hnah ei chi pangang dah a ni a. Darkar ruk chhungin a bula kung dang pahnih te chuan anmahnia pangang emaw Lo ei chhe theitu, lo dodal theitu tur gene an lo siam chhuak nghal tlat mai a. An bul hnai maiah khan hlauhawm a awm tih hriain an lo inral ring a ni ber chu. Pangang te chuan an han bawm ve bawk a, mahse an lo inpuahchah lawk diam tawh miau avangin tomato kung hmasa bera an len zawng kha an phak ta lo a. Chu mai bakah anmahni ei chhetu tur te lo dodaltu gene siam chhuak hman te chu an rah a lian tha bik zawk bawk a ni. Fungal network thuhmun hmang thlai leh thing te hian an zungah te atangin an chheh velah hlawhawm a hnaih chuan an inhrilh hre thin a. Anmahni hnaih berah chuan a network ang hmang an awm em tih te thli thlaiin an network an pui nei te chu kawng hrang hrangin an thawhpui ta thin a ni. Thingkung te hi mahni hmasial taka rinchhan leh rinchhantu nei lova awm ve tawp an lo ni hauh lo tih a chiang ta hle a. An mamawhna zawnah inpui liam liam thin an ni tih chu scientist te ngaihdan a ni ta a. Thingkung te an inpui tawnna hian chhan tha tak mai a nei ve bawk a, an dam khaw chhuah theihna atan mahni hmasial theuh chunga inpui tawn an ni ve thei tho bawk a ni. Thingkung pakhat a thih hian a thenawma awm thingkung dang te tan hmun a kian nasa thin a, mahse chu chuan a la dama te tan nghawng tha lo tak mai a nei a. Awmna a thawl tak avangin ni zung te chuan lei daiin a bawh hnawng deuh chap reng mai te chu an rawn em ro a. Lei a ro takah chuan thingkung ten an mamawh em em lei hnawng atanga chakna an lak chhuah thin te chu a kiam zo tihna a ni. An thawl tak deuh avangin thli te pawh awlsam takin an rawn thaw lut thei ta a. Nghenchhan thing dang nei ta lo chu thli thaw emaw thli tleh avanga a zung chawpa phawng thei dinhmunah an lo din phah ta thin a. Heng thil thleng thei te hi thingkung te hian an hriat ve kiau avangin inpuih tawn thin an ni a. Hei vang tak hian ramngaw dai dar lo a thingkung te chu an dam rei bik a, an lian tha bik thin reng a ni. Thingkung te inkara inzawmna thuk tak leh ril tak awm hi mihring te hian chip chiar takin hre vek ni la chuan tun ai nasa hian ramngaw te hi kan hlutin kan humhalh a rinawm a ni. Suzanne leh a team ten research an neih chu chhunzawm zelin thil hmuh chu an neih belh zel a. An ramngaw zirchiannaah chuan thingkung dang zawng zawng te aia lian leh upa fal bik tak mai an hmu chhuak a. Heng thingkung ang hi ramngaw leh thingkung ṭona hmun zawng zawngah an awm vek a. True Mother Tree, thingkung zawng zawng te nu tih a ni a. A hming hi a upat leh a len bik avanga phuah satliah an ni lova, a hming hian a nihna tam tak a sawi fiah tel a ni. Mother Tree hi a chhehvela fungal network te in pui a ni a. He thingkung hian mycorrhizal network hmangin nitrogen leh carbon te chu a mamawhtute hnenah a sem chhuak thin a. Amah atanga thingrah tla te chu chawrin chungte chu a fate niin a chhawm sei lian thin a. Ramngaw heng mother tree te hian thingkung za chhuang chu a chakna leh chaw tha siam chhuah hmangin a chhawm a. Mahse vandawi thlak tak maiin mihring ten thing kan lak hian a lian ber leh upa ber kan thlan zel thin avangin mother tree tam tak chu kih an ni thin a. An nu ber awm tak loah chuan a fate chuan chaw tha an mamawh tawk an hmuh tak loah chuan an thih phah ta thin a ni. Chuvangin ramngaw tam tak a lo che reu ta thin a ni. He thil an hmuh chhuah zarah hian thing lak kawngah fimkhur dan tawk kan thiam phah beiseina sang hle bawk a ni. Mother tree te hi zuah an nih zel theih chuan thing dang te chu lo ek pawh ni se, ramngaw hi a che reu mai dawn lo a. Mother tree rah leh a tla te hi rawn tiak zelin ramngaw a insiam thar leh zel thei dawn a ni. Inlungrual leh inchawm tawn reng renga thingkung ten an tam hun chhung an hmanna hian khawvelin kan buaina lian tham tam tak hmachhawn mek climate change tih ziaawmna kawngah pawh nghawng tha tak a nei theih ngei beiseina pawh a sang tawh hle a ni. Mycorrhizal network hmanga thingkung te an intanpui tawn thin dan hriat chhuah a nih tak hnu hian ramngaw thing te cho ni lo Thlai chin lamah pawh hman tangkai thei dan a awm rinna a lian ta hle a. Mycorrhizal network hmanga thlai leh thing dangte kal pawh theitu fungi pa te hian lei a to chi zawng zawng ten an mamawh nitrogen leh phosphorus an siam chhuah thin hi an network in a zawm theih thlai ten an siam theih nan palai hna an thawk thei a. Hei hian lei tih thatna hlo eng ilo hmang lovin thlai thar hrisel tak tak lo neitu ten an neih phah thei dawn a ni. Lei tih thatna te hi lei te hianin an tuar nasa thin em em a, lei chung hang te hi dalin thlai chin tlak lohna hmun te a lo ni tawh thin a. Khawvel hmun hrang hranga lo neia eizawng ten he harsatna hi an tawk nasa em em mai a. Mycorrhizal network hi tun aia kan hre chiang a nih chuan Leiin ama thatna a siam chhuah te hmangin leilungin a tawrh si loh turin thlai chinna kawngah harsatna tam tak awm te hi sutkian a nih theih a rinawm a ni. Mihringte hianin khawvel kan luah chhung hi chuan thing kan mamawhna hi a kiam mai dawn lo va. Themthiamna lama hma kan sawn zelna hian thing hmanga thil siam chhuahna lamah pawh bung thar min kai tir zel ang a. Kan ram ngaw te hi humhalh kan duh rualin thing kan mamawh miau si chuan kan kit lo thei si lo a. Mahse mother tree pawimawhna leh thing leh thing te inkara inkungkaihna scientist ten an hmuh chhuah te hi kan zawm a. Ngai pawimawh leh fimkhur tak chunga thing te kan la thin a nih chuan ram ngaw che reuh zel tur hi kan dan beh theih ngei a rinawm bawk a ni.